thil then khat hi chu mihring te hmuh kher lo tur thil a awm a mahse chu mi ani awang chuan hmuh lo tur tihna erawh ani lo tunrumah chuan thil danglam tak tak hmuh in rin ngai lo tur te kan tar lang ve leh dawn ani football adverts TV a football match ian ani chuan fakna tam tak ian thin nge yang atlang puin stadium chunga mahse channel hrang hrang te hian fakna hrang hrang a rualin an ti chuak thin ti hria em engtin nge hetiang thil hi an ti thei zawk le stadium chunga hian fakna pakhat an ti langa mahse TV channel dang le a chuan fakna dang hlok an tar lang le thung hei hian omzia aneya achan chu football game te hi khovel puma ram hrang hranga live film pek chu thin ania ram hrang hrang te hian thil siam chua brand le tong hrang an nei ve theuh bawk hei hi an ti dan chu ane technology pakhat virtual replacement perimeter technology chu an hmang football match te hi virtual heta camera anda hmanga lak thin ania virtual head hian data tam tak ala khom theya abikin an tlan dan tur le anom na hmun tur te chubaka camera hi an che dan tur a zirin alo in siam ram thei bawk fakna chu a hmun dik taka alan theina tur software chu thlan ani ti chuan a hun dik taka fakna lo omsa chu ti bo ni in fakna dang chu ti landai ani ta thung ani chuan player te chu an thil fakna hma taka chuan loading ta se helai takhi thil engkim harsat na lai chu ani masking technology rotoscoping tia hriat chu man ania hei hi a hun dik taka ti fel ni in hei hi ground logo siam nana technology an man thin kha ane football cricket le horse racing ate he technology hi motor atam hle he thil hi technique fing tak game khata poisa tam tham tak siam theina ane stretching ut he thing hi achang view tura ilongai mai theya mase choikan itumani ero chuan mak iti viewang achan chu noodles ang taka an thak dai wang he ane he hi alien thingkung lam ani lo he melting effect hi ani na taka chuan Chinese artist Li Hongbo ko chuak ni in he thing le milim ker zong zong te hi lekha tanga siam vek ane Li Hongbo hi a milim ker fan the wang hian hriat a hlo hle ni ma sela engtin nge a siam tak le lekha tian wung sangtel chu khoi zu mangin a char khoma pian hmang nein hei hian thil tuiri lang mai in a che tir thei ta thin ane genius octopus nungcha fing tak tak te ingai tu changin zong ani lo pon dolphins te ingai tu nge yang ma se octopus te hi IQ test nei tur ni ta se mishing tam tak ai chuan an fing zok mai thei octopus hian IQ za somlia sang dai an nei I oilo ani chuan octopus jar tanga chu atum lai hi anen te le hei hi Japanese aquarium a researcher ten enchin na an nei octopus chu boina chin fel kunga engting chia fing nge ani an enchin du wang ane minute khat aral main jar chu hondan pa ngai dik takin octopus hian a hong thei ane sensor gem tuna hian gemstone ti fialo chop ienin in ring mai thei mase he gemstone hi atak tak ania Congo tourmaline tia ko ane he gemstone hi awangin alu membok nok nuaya zai ani wang hian hei hian pixelated effect chu ani tirpha grasa thopaltala izong hule to kherlo mai thei lone bubble grass han soita ka chuan lone bubble hi ilong mu ve to rengem lone bubbles te hi thilwang tak le munom tak anni he grass to na hi a tho emo iloti mai theya
ma se ani na taka chuan tui achunga atan wang ani atlang puin golf course a mu thin ni in ma se grass omna pianga chuan atleng thei tho bok achunga zuan te hi anom em a lawn bubbles te hi apuak ani lo chuan alien em the tui lian le ruasur vak nuwa atleng theya ani lo pon tui pipe ambul loka puak aom changin atleng thei ane end of a rainbow an soidanin end of a rainbow hi pot of gold tin an soi thin ma se chimbal top na lama kali tumani chuan thil thei lo ani ti chu isemayang chimbal te hi an lan dan bera chuan chatuana kal rengang hi anne achan chu atamzo ka lei an dek lova ma se achang chuan an dek thin tho ni nge papakhat chu kungpuya atlan mek lain chimbal top na chu amuta eng chuan kungpui achun na tak chu amu thei he thil hi thil mu tur wang tak niin mishing za somko pakwa ten kandam chunga kan mu ngai lo tur thil ani unidentified creature kumsan hi som pasari khan he thalaki Brazil rama alar hle Amazon rainforest ram noi ngo taka lak ania mi pakhat chuan mishing ang tak thil siam enge ani riat lo chu amu chuak kutle ke mishing ang chin anei vea mase lutero te anei thung mitam tak chuan hei hian grey an thu an soi grey hi alien species a chuan alar berte zinga mi ani mase ka ngai dan chuan nungcha engemotak kanla mu chu lo ani karing kumtinin nungcha species zangadon mu chu zia thin ani bok ne chubaka Amazon ramngolian takhi mishing tela kal ngai lo na mun tam tak ala ombok ne chuwangin he nungcha po hi mishing tela mu chu lo po ani mai the breeding forest ramngaw hian thilmak tam tak mu thei ania mase he thlipa ve thung hi chuan ramngaw te hian nunna an nei ve emoti mai tur ani nimasela atak taka chuan ani lo he video maktak soifi na tur hi scientific explanation a he ram hnuai kubek ami hian thlina tak chu atura thli chuan thingzung te chu ati che thei ani hei hian thingzung chunglam chu a tho emoti mai turin ati che zors mi tu point hybrid animals te chu andang lam thei zia kan hre theu ome hemi entir na turta na thaber tur chu zors hi ani nge yang he zors hi a khli zati in a mingsak ani sakor pale zebra nu thapol ni in hei hi khovela ramsa thapola chuan mu tur wang tak zinga mi ani atira chuan mitam takin he nungcha hi edit anian ringa mase anu reivak lowa hemi chungchang chanchin thar video chu alar ta hle ani heram sa hi mu tur wang tak ania mitam tak chuan kan mu ngai lo tur thil ani inflatable tanks indo pui panhi na anthil lau ber ta zinga mi chu tank khi ani lir thei ti chiat thei lo chiat na thlen tu ti hiala hriat ani thin mase heng sipai te hi hanen te le ol samte a tank an nor let lai hi hei hi comedy chanchop ani lova indo pui panhi na thil thleng tak tak ani indo pui panhi na lai khan allied forces te chuan inflatable tanks hi German te bum nanan manga magteu main hei hi athok tak tak tum khat phei chu German sipain he inflatable tanks an mu hian an tlan chengal he tank hi Europe pumpuya man ania tank tak tak nen pon ainang hle nimasela rubber tanga siam ani thong Ghost Army 10 an manga hei hi allied forces a special unit niin rubber tanks le long te chu an mang chen avai hian German sipai te ti hlau thon nan le no bo na na anti ani underwater fire tui chunga mei al hi SpongeBob arengot mu in ring mai theya nimasela kumsang hi som hi pakhat khan
tui fin ria ta mei al he thil thlen chan hi chu oil company pakhat Pemex tui chung pipeline na an base bulok ami chu alika hi chuan hei hian mei al chu asiama mei al chu achak em awangin tui fin ria ta hial po akang the mei al hi darkar nga chuang ala kang thel tu te chuan mei al chu tui fin ria ta tui vek chuan an thel le mei hi al chun zom reng ta se ambuluka oil an ver na mun hi apok thei mai don ani nimasela vanei thak takin ahun taka thel mi ani ole tuna chuan ingai dan ria dalo hun vele ta e helisa kan hantar lan tak sang sang te akhan engkhange makberai shet vele komen lama milo shetir ve don nia tun tumatan chuan khati zong kha ani ye